Aw hello guys tun tuma kan thlir ho turah chuan a pic a kan hmuh ang hian boxing final kan thlir ho zuai dawn a round two na chauh a ni a a thui lo a min lo thlir sak ve hram hram dawn nia aw hei kan rawn dah chhan chu Ruatmawi hi kan khawpa chhiah tlang pa a ni a kan enna hi big screen a ni a a fiah lutuk loh va in mi hriatthiamna ka rawn dil hmasa a ni. Dah lo tan chuan ka ui em a, ka rawn dah a ni a, min lo thlir sak ve theuh dawn nia. Aw an ni pahnih hi an hmuhnawm miah miah viau a ni. Thahnem an ngai tur a ni an ni hian chak ngei. Chan round chan phawt atangin tuna chhuak mawlh mawlh a. Champion title hi hawn ngei an tum a ni an khuaah. Red red corner Lalruatmawi Chhiatlang hian Thil lawmawm deuh pakhat kan zep lawk anga Chhiatlang Joint VC in a chak emaw chak lo emaw Scooty an pe dawn a ni. Eheu, a va ropui ve. Chhiatlang lam hian a tir atangin an tawlawmna a ropuiin an ti tha thin hle mai a, thil pek pawh a lut nasa a, han ti ta zel ila Khuang che raka hun lai khan Chhiatlang ah lo awm ta se lungawi loin a pem san lo mai thei a ni. Mi an in dah pawimawh an in ngai hlu thiam riau mai Chhiatlang lam hi. A ni Chhiatlang boxer hi Ruatmawia hi a boxing khel tan tir aw knockdown knockdown kan hmu tlat aw. Knockdown a pe ta tlat mai. Lu hei lo mahse hnek avanga tluk a nih tawh chuan count a ngai thin a ni. Lu hei kher ni loin hnek vanga tluk a nih te chuan count a ngai thin a ni. Aw a ze ngai a rawn chhuah red corner in a pui mem mem hle mai a nawr miah miah mai aw. Aw. A ze ngai red corner in rawn chhuah a a hnaih chilh te te a a nawr miah miah mai hnek miah miah mai a pui mep mep hle mai. Kan sawi tawh khan Ruatmawia hi tumpui te pana hnek mawlh mawlh chi tha rum a em em mai fitness tha em em mai a ni kan tih tawh kha. Diesel engine an lo ti a ni. Diesel engine. Red corner hi a bul boxing a rawn zir chhoh dan te hi a pui miah miah khawp a a ni hi. Kan la chhiar leh tur a ngai. South Tuipui mla Pu Jeje a hne a hnen rain final luh vangin thil pek a dawng a chungah a lawm hle a, Hnahthial North Village Council in an pe bawk a. Pu Vena Hnahthial North Village Council hnen atangin a dawng bawk a, Electric Branch MHEP ten final a thleng an lawmpui nan thil pek an pe bawk a, a lawm hle a. MHEP Electric North Branch hnen atangin pawisa a dawng bawk a, an chungah a lawm hle bawk a ni. Hnahthial a haw vel leh Christmas kawr mawi tur Nubiami hnen atangin a dawng dawn bawk a ni, a duh ber a thlang dawn bawk a ni. Electric Veng Hnahthial tuma min bik DC in pawisa a pe bawk a. Aw! Chhiat tlang a tawp der mai injury blue corner in nei tlat. Hnahthial boxer aw a ban dawn a inhmuh tawp ta tlat mai. Aw red corner chhiat tlangah chuan hmun thumah big screen in an en a an va lawm dawn em. Boxing 25, 55 to 60 kg men final inhnek kan en zawh takah Round thumna RSC retired hmanga chak zawk chu red corner Lalruatmawia Chhiarkawp. hnuhma hmuh theih tur. Chhiahtlang boxer kan lawmpui e.